Tuntruma kan en hautor hi true story based ani a Liza aguilarin a pasal ni maitor mai cha ma dinga apan lai chuan annuna enge thlengdon na she phau silo kumsa ka zakwa somkwa pane Fremont California chuan Liza le derenate chu no palim tak anni a an pani chawa picnica kalchu chin thana anneya tumkhat an picnic na Liza chuan arai thua pasala shila an no pa chuan an hlim hle mai an naute pian hun an ngak hlel dun ngal khop mai derenanuin adulo ema wangin Liza chuan noam lawati thua soya ma se pasal chuan an chung kwa in siam chho mek chu apoi mo ber thua shila thali arale ta Grigel California chuan derenanu le pa chu hu hanga takan ni a chu khochan ve loi chu an thunhai omang mai an ni chumini chuan nawan pai tho derenanu le pa te shilan tuma Angela le Raymond te chu inlian le nuam taka an chenga an mono right an sha chuan an hlimin an phur ve hle mai Liza chu du vak lo ma sela tu an nei tur chu an lom hle ni Angela chuan Liza chu in chung lama derenanu tet lai thil vel en puya soma derena hi an fala kani a Liza chuan apian nu le pa te chanchin shat achak tho soi chuan Angela chuan derena chu no pang hrisel tak ani thin thule an follow piang tur tan chuan engma lauthong lo turina shila derena pa chuan afa pa chu dam chung mo phurna ani wangin pa ni ain pe to tak takem ti azota derena chuan Liza in chung kodin achak ve to thule angai dan lam chu apoi mo lo thuina changa thlani aral le chuan ultrasound an tile a fapan nei don ti an che theita a golf club telnami Michelle Morrison derena a chai fiam chuan derena chuan anin nei zungbuna phoi ngala Liza chuan San Diego lama apile anule pati tlo du tho derena shila tournament ta na in buat se wangin derena chu aman ve don loti a she sabok annaute mingatan Deren Junior ti athan fel to tho shil telbok derenai ro chuan Michelle chu golf khel dan zirti rang takin omzenei takin angai sakang reng hlia in nei zungbun bun silo tlangwal mel tha chu Michelle chuan anar lo hle bok Liza thung chuan afanei hunatan film khur takin ruah manna asiam chhozela anule pa bula ni reilo te chung cha matum bok derena chuan airport thleng athla theidon lo wangin sheomati thu soin ngai damadila Lizai taxi manga aliam chia ti chuan derena chuan Michelle a call ngala data ta na soma Lizai chungte chu an fanu an mu chuan an hlim hle mai a pasalin chu dar kara chuan mei chedang zanria kilin a chhuwa puiti renga hre si lo deren chuan Michelle chu anin lama leng tura som chuan Michelle chuan man mo taka thilti rumruma du lo thoshila Lizai ril ru zong chu an follow piang tura chuan a khatliam ani ber anun kumsom ni chung lo om tur chu a hre ni inain shia a nu ni achak thei emema a pasal chu pale pasal thatak ani doni na shebok ma se chu mitlai chuan a bitlang thei reng lawa golf khelna huna alo mani a ringota thotran to ka Liza lo le chuan derena chuan annu pathalak a thuruk chu phorthwaya an khum alo fel thlapa mu chuan Liza chuan makati le bok derena hian khum siam pe ngai lo ani ma se ngai to zui lovin naute room tur siam dan tur ringot angai to le tadaya derena chuan anu pui ni lovin Michelle zok picnic anei pui ta thina derena chuan thop thiam ema wangin nu pui nei lai niang ti chete point Michelle hian a ring lo derena chu abial nu nei wangin a hot lai theili a anu pui bula chuan tournament atan a in buat se wangni ina soi mai zela Liza chu miril rutwang tak ani a ani chuan chung ko hlim tak nei chawadu ni ma se derena tan chuan anin nei thu cham kha engwak ma ani lo mel hle ni athuruk chu lo lang chuak ta Michelle chuan nupui rai puara nei ti a hre chuaka derena chuan Liza chu amangai lo thu soin ama anei theina tura rai luyani thu ashila an phone bila indik na lama Liza chuan a pasalin golf course a call jing hle ti amu a anule patinen a pasal golf khelna hmuna an kal thuta chuti lai tak chuan derena chu ama chawa omlai alo ni hlo Liza chuan engma ril helna nei lo anu puya mangai tak tak lo nia ngai Michelle chuan derena chu chance apile ta a Liza nu le pa te chuan naute pian ma chu an ma ni in lama an let le ta phota anu le pa tel lawa nawani tur chu Liza chuan a hu phur hle ni thaliam le meu chuan
Deren anu le pa te chu zanria kil turin an lo kala apa rei monatan chuan afapain tornemena chakna chan ngei chu apoi mo bera deren chuan a hupur pha hle mai an bo ruak ti zang khai tumin zanria an kil ho chan soi turin liza chuan a pasal chu ti a deren chuan an nau te lo piang tur hminga tan deren junior ti an thlan tho soya an him tlang hle mai ultrasound an ti le chuan liza due date an chut swal ti an thre chuaka kan ni nu maya naute an nei to tur thuan chila honan langai mo an ti wangin deren chu zam ta hle mai liza chuan ti hlim sham sham tumin naute room siam zo na hun an langa thua chila ma se chu deren ngai to ana ni ve haulo liza chuan a pasal la tial tial chu she thiama anui mel te chu atilui ni ina shia miseli ne na an picnic trumin deren chuan dot soin anupui bula in chena rotti asoya chu tho sha chuan miseli chu alom viau mai ami pa mangai ne na an nun an mang dun thei to don ni in na shia a anom dun lo la ya alo theng hil lo na tan deren chuan heart shape locket nei thia pe a anno pain kar bo ruak siam that tumin liza chuan a thei to pa chua ma se atak salan dan wang chuan a tra chuak thut anau pai wanga ataksa adang lamna umte wang chuan alom lo thuta ma se deren chuan anal tho shilin a hnema apasal thu soi wang chuan lizai chu anui le theita deren hian middle ru ne dana she eme mani october ninga kumsa ka zakwa somkwa pani ani a lizai te no pa inkar cho zia chhoviau ni na lang liza cho naw ne ma in entir turin ama in nakala mamo zwal alam hongal bok deren chu golf club lama kallovin anin chung chu miswal rokanga lantir turin aswa samchiama anupui lo ho thoma sha chuan mai koravu a anupui cho beita thut mai pa din mun lo ai chuan engpo ti huam atumati zo chuan chemte silfaya liza chu ala thimia lo ma se thi anga umderin ahim sham abesia derena chu anu chuan 911 akol ngal thuaya damdoina ashwai ngalani a ariru harfim nuwa naute himti achia chuan ha dam huai derena chuan pasal fel takanga lem changin an pani in an malam an ma chonzel tur thua soya chutianga alaka che du turo mangchu liza chuan a shiloti asoya derena chuan ruk ro tong phoni arin tholo soi vewat liza chuan mai kora bu awangin tunge ni ti asha theilo tho soya apasalin anule pa akol mia lo chu makati dewa derena chuan policein an biak lok du thua soidai detective chuan anin kom chung chu lo chwa san turati wangin derena chu chhuaka thileng kim kha athlen ran ema wangin liza chuan engma soichian theiwa kanei lo engwanga detective chuan apasal chungchang le annu pachungchang te naute chu an pani du thunge payan ni empty te detective chuan engwanga zo chen nge ni ti ashe thiam lo liza chuan apasalai nam noyang ti chongai to chin po du lo liza na shia chun chu miswalin gorilla mai korawwa ti chau chu ni shia chwa dangani ni chuan call turin detective chuan a cha a liza chungchang chu news a puan darani miseli point alo mu ve boka darenan aron call chuan engwanga anupui rai puar liam tuar jok boy puilawa abial no mudu zong nge ni ti thinrim takina zota call da amak bok lizai be ani lai khan derena hi golf club a aum lo ti detective hian a she to a soifia tura ti chuan derena chu anui verver klapa aum ngei thole midangin anlo mufu lawani arin thua soya chuti lai chuan detective chu derenei na le anna tho na muna evidence thar an mu thu anon shatira deren chuman ngalani liza chuan apasal police ina an roi lai chu amut na muna tangina mu a ari runal tukwang chuan nawa ve pha ta hiala ma se wani thak takin naute hrisel tak anei ta ni news an mu vele lizai nu le pa te chun local ngala liza chuan apasal thilti ani arin theilo wangin biak po adua derena nu le pa te akol ta top angela chuan lower thaber an hayar fel to tholo shila liza hian apasal mangai ema wangin ain nam noi lo na fin fia na tura tan chuan engpo ti huamani lizain an tu pathar aron muvedon emtia zo chuan angela chuan derena case an chin fel nuwa an mu tur thoshila kola da ngal liza chuan damdoin chu chwa san watadu derena nena an apartment a kalma saberin abung ruale mamo turte la khoma in chunga lu chu harsa ti hle mai liza chu atra chuak hle a ma se afa patan ain ti pachang lui sham sham liza biak tumin detective lo thlenga liza chuan apasal chuan chu tiang thil rap thlak tak chu ati theal ring lo detective chuan an evidence nei angangte an pa fa chuan entir ba ka darena thomno te a phe khok te le
pakara thisen mu thu te soin costume zotna dor pakhata tangin maikor amanang chia an thalna receipt police in an don thua soitel bok liza chuan a theilo timolmol chungin atap chuak hoka detective chuan achunga thilthleng chu in rokna kal swal ni lovin in beina jok ani thoshila baka engma in chunga luruk na hnu ma mu torom lo bok liza chuan toemoin derena puan tum ni in langai tlat ma se thil chiang to chu hnial rual ni si lo liza chu pindan lama akal sang ta daya jona chuan afanu chu hne matuma liza chuan engwanga pasal chuan in chen rot mai lo nge ni a engtini aril ru hne tura lema chan thei ti a thiam lo ni Santiago lama an kalmain a pasal chu mu nge ye du a atan na huna atlo ta a liza chuan engwanga ti nge ni ti shil turina ti a derena chuan asia to lo thu soin aril ru mang veka ti a ma se liza chuan a oilo derena chuan hun hi herlet theini se chuan khatiang kha athlen lo tur tho soya ma se liza chuan a oilo liza khan annu pakara enghar satna po omse ma chon tur khan ain huam emema ma se hetiang kheri chu aring phak ngai lo an fa pathalak liza ne entir chuan derena chuan tap chungin chance pele turina ngena chungkwa ani le thei tho soya liza chu anu le pabula Santiago a fa panen chuan an cheng ta a ma se fa pa chu pompo apom theilo nuni ang point ain che theilo she omati in derena chu khatianga thil ti turin nor lui tu ni in sha a liza chuan derena tranzonga kota din chu adua therapist te mu in limtaka anom dun le the ain ringani ma se pi chuan angai dan chu adik lo zia sha thiam ti ratuma derena puito ringota dam chuak ani lo thule afa patana nu thatak ni tu zo kadam chuak ani thuashila ma se liza chuan aril ru thak chuang lo trial hun anai to lea prosecutor chuan liza chu derena lamtang zonga tong lo turina ti a derenan bial no lo nei ruk reng thua soi chuak ta ni liza chuan oi harsa ti a ma se prosecutor chuan derenan miseli lafle tarathon zong a phora miseli chuan police te chu tho puin derenan anu pui tha atum ti kha shilok bik lawani liza chuan athuchia tharte chu don son harati hlea a pasal kha lo hre chia ngai mia lo ni na langta zo kani prosecutor chuan khatiang khopa ngai sakna na sataka tang khan engwanga dam chuak nge ni ti ril rufim taka ngai to atura shilin derena khan khatiang taka huai sen le twar chel tur khan alo be se ngai lo wang ani thei ti ashila lizai pi in heart attack anei thut atunu bula chuan derena chu thenghil tur le malampana ke pen turin chawto tak chungin acha a April ni som pani kumsa ka zakwa somkwa palia liza chu kota rorel na ma inlanin apasalin rap thak le nun rong taka asoi sakdan le abe dan soi chuakin adam chua thei be sia athi der dan te po asoi boka athil to na soilai chuan prosecutor po amitui tla hialani derena chuan athil ti ani thule athiam lo thu apoma arem tita a achung thu chu puan ani thwai to tur thu lizai na sha chuan lizai chuan derenan athil ti swala pom malu tuk chu lom lovin engwanga kha thil kha tinge ni ti aka change shiat phot aduni zanria afa patabri chu twar thei to lovin liza chu inkhal chuaka hetiang zong hian anu nein herang ti arin phak ngai lo wangin natna le beidon na thuk takaneya alo in sum to na te ti chiain atrap ta chiama ain tra thol nuin anin lama letin afa paruma akala afa pabula chuan amanga izia shelin nu thaber ni turin a thei to pa chwa don ti asoya kumthum nuwa chuan liza point achung te support na zara anun luya kalsan theita a derene na anin chenna ti fel ani tabok liza chuan prosecutor mu in thilchen khat a soipuya afa paming athak bok deren junior ti ni tolovin corner ti anitani derena chwa zelena ni thele thelo chungchanga kodro relna thlathum nuwa ne ani don wangin prosecutor chuan atwar tu ni nangin liza chu statement siam turina ti a derena chu jail chunga anung changa that ema wangin parola chwa phal ani thu the ni December ni somparu kumsa ka zakwa somkwa pasari aloin her chwaka derena parole hearing ma sabber ni turani derena chuan athil ti kha mani masial na wanga ti ani ti ain pom thule ain chir tak zet thua soya derena hian kartin prison chapel ne na tagin counseling adon thin wangin thataka nun man ain pe to tho soya liza chu lo tong chhuakin alaka thilti kumkhwa ta na shia reng tur akol reng thu soin askar fa phela
angonga ser chu chiang takina lo lang khamini khan phone kha ban theilawin 911 call theilo sela chuan adam chuak don lawa police in darena thiam lo na sha thiam tir an tum chung zong khan hunre tak chung chu awoi du lo tho soya pasal fel le thatak nupui mangai takanga langin khatiang thil kha ati duang ti rin hel na tureng ma om lo be padot soi thiam le midang ne thiam lu tukhi tunge ring helang liza chuan ati a darena hi chwa zalen ni chuan liza le afapa ti chuan eng tik lai poa lau thogin hun an mang don ani thutluk na lungrual taka siam ni in darena chu chwa zalen chu soilo kumni chung chu perol a chwa dil na siam po khapsak nga le ni ta a ama Reng tu prosecutor te laka hian voini thlengin liza hi alom em ani darena kha dam chung lungina tang tura chung thurel sak ani ta a perol a chwa dil phal ani bok mase liza hian belet vezelin kumsom ni pani chung chu perola chuak mi alowin atang kluana kumsang ni som paruk khan chwa ani ta a liza hian pasal nei le in fa pani anei le ani